Insualna ah a hliam tuar lovin kum 21 mi a thi. Serchhip Chalmari veng atanga bengvarna thu dawn danin ram engmawia kum 21 a pa TC biak hnuna late Serchhip Chalmari veng chu nizan ni 19 khan an insualna ah a hliam tuar lovin a thi. Ram engmawia hi khaw dang mi Serchhip Chalmari venga inluah nen an insual a, an insualna hmunah hian hliam tuarin damdawi inthlenpui a nih chuan a lo thi tawh a, a thih hun hi zan dar 11 niin an tarlang. Kawng chhe lai thlalak tar, Lunglei atanga tlabung panna kawng NH 32 chu a enkawltu NHIDCL leh a siamtu contractor ten an ngaihsak lo hle a, tlabung tha laite chuan ngaiin vawiin July ni 20 khan an lungawi lohna lantir nan kawng chhe lai thlalak an tar khum. Tlabung tha laite chuan NH 32 chu siam mek a nih avangin duhthusamin a tha thei lo tih an pawm tih an sawi a, Nimahsela, ruahtui a tlak vanga lir theih zawh theih loh khawpa a chhe leh ta mai te, an siam zawh tawh pawh ruahtui tlem te vanga diak kawi leh vek thei khawpa a tlo lo te, lei pahnih an thawm that theih loh vanga harsatna an tawk mek te chu an rilru tinatu a nih thu an sawi. Kumin fur chu rawn inher chhuak thut a ni lo tih sawiin tlabung thalai te chuan A hma atang tawh a rawn thleng dawn tih hriat lawk vek a nih laia a mawhphurtu lam atanga inhmakhua na awm miah lo hi kan dem tak zet. Tun hnaiah kawng chhiat vangin lirthei a tang mai ni lovin a chhiat phah nasa leh hle tawh an ti. Vawiina lungawi lohna lantirtu Tlabung Thalaite hian Lunglei Lunglawn venga NHIDCL office kawtah leh Tlabung peng hmun lun laiah kawng chhe lanna banner lian taka an print tir chu an tar a, banner siamna senso hi Tlabung Village Council ten an tum a ni. Pu Chawng Huzawa kum 44 Tanhril veng thar mahni lawka stroke avanga chhang ur kawna city bus driver za sual palh kha vawiin chawhnu lam dar hnih leh a chanve khan a boral a, naktuk chhun dar 12 hian vui a ni ang. Pathianin khuar chhungte thlamuanin awmpui mawlh rawh se tih hi kan tawngtaina a ni e. Beryl-in ngaihdam a dil. Nimin ni 19 July tlai khan hlim en veng mi an chenna in awmna hmun a him loh avanga an inchhuahsan te chenna in tura sak Hlimen Relief Camp hawnna leh Pathian hnena hlanna hun hman a ni. He hun hmanpuitu zinga mi bialtu mla Beryl Vanneihsangi tlau chuan bialtu mla a nihna ah an beisei ang a tlin lo hle ang tih a rin thu sawiin khawtlang hruaitu fel tak tak te leh Mi thahnem ngai tak tak zarah harsatna tawk ten chenna tur kan nei thei ta hi a lawmawm hle a, harsatna kan tawh hunah kan inchanpui ang a, bialtu ka nihna zawnah tih theih ka neih chuan theihtawp chhuah chhunzawm zel ka tum a ti. Beryl Vanneihsangi chuan Relief Camp awmna hmun hi February 2025 thleng hman theih a ni dawn tih sawiin mahni in leh lova inchen leh theihna turin theihtawp kan chhuah chhunzawm zel dawn a, he kan vanduaina tawh hi malsawmna In lungrualna thlentu lo ni se tiin an mit a tlun lohna ah ngaihdam a dil. Hlim en Relief Camp hi pali sak niin chhungkaw 41 in an luah a ni.